North Korea le South Korea in helmak dan chanchin namkhat ni si ramkhat ni boka kumsang chuang lo am to ni bok tunhai kumzaliam ta maya in then North Korea le South Korea te heti tak maya anin halhi amak khop maya ramdang in then vete nena khaikhin hlei thei po ani lo hialani India le Pakistan te kan en chuan British opna hnuai hun rei tak ram pakhatanga om thin British laka independence laya ram pahnia om ve chawan nia anin hal em ve thowa mase Korea ram pahni te in haldan nen chuan te khin chi chu ani hau si lo India le Pakistan chu ram pakhat le nam pakhat po ni che lo lal thil ti thei deuh ten anop khom thina wanga ram pakhat anga chhal thei ve chawan nia khati independence lai le anua anin hal em mai te kha amak ve vak lovani nam sang sangan nia apoi mo bera chuanin sakho be chan anga ngai ve ve an ni boka India chu Hinduram anga ngai thei ani lain Pakistan chu Muslim ram ni du wanga independence hun lai poa India nena ram pakhat ni du lo hroi tu nei an ni a chu wang chuanin nam le sakwa bera ran bok se wangin anin then nuwa anin hal em mai hi amak lem lovani Korea ram pahni North Korea la South Korea te ro chu ram pakhat ni reng thin nam pakhat sakwa po inang tlang thin an ni chungin anin hal em mai si ani hetiang alo ni na chan le tun nu thlenga anom chhodan hi lo endo nila ama sa in an ram ming ve ve hi lo hreseng ma sata phot tila North Korea hian official minga chuan Democratic People's Republic of Korea DPRK a intia a Democratic Lovin a Republic lem lo hle a South Korea hi official ming chu Republic of Korea ani ve thungani Korea ram hi kumzabitam tak chung chu ram pakhat lo ni to thinin lalin thla chong ten anop thin ani Buddhism chu kumzabi palina khan lak lu tran ani a Buddhist temple tam takpo sakani a kumsang khazali bor chawa khan sa khodang Confucianism chuan buron khur ngat zelin Buddhism sa khwa chu aron lualan ta ani kumsang khazare somnga chawa khan lo nei tu te zinga sa khothar donghak anti mai chu ron piangin kumsang khazare somruk palia phei chuan lo nei tu te lungoi lo chuan helna an chok chuak ta hial maya ma se chu helna chu me mi ani thuai ani kumzabi som pakwana chung hian Korea ram hian in kharkhip na policy chu akalpuya kotlang ram te nena in sum don ton chu adu lo bur mai thin ani hemi wang hian Korea hi hermit kingdom tia ko ani pha reng ani chumi omzia chu ramin kharkhip ti na ani a hovel ram dang te nena in tlopo lo ram ti na ani ber chu atira chuan chu policy chu fu viau maya kumsang khazare sumruk paruka chuan Korea rama chuan friends puithiam pakhat tha ani wangin friends sarkar chuan phuba la turin silai phur long pakhat atira ma se Korea tuipui veng tu te ngam lovin nakir le thuaya sang khazare sumsari pakhata chuan Korean ho bok chuan an vaw kam be tur lo lut US long pakhat General Sherman an ti chu an lo hal saka US chuan long tamjok tir lut ma se Korea lam chuan an lo phar le dor thungani chutiang khop chuan an ma ni rama chuan an chakin thilan ti theiani ma se chu in kharkhip policy wang chuan technology le industry lama ramdang te ain an hufum ta shet maya kumsang khazare somret nuwa chuan an lal gojonga chuan siam that na tho atum ta a sang khazare somret pahnia chuan aw hla pakhat khochak nun phung khothlang thiam na ti chu phua chuak sate ma se in thlak danglam du lo pol anram official tele mi pui mi mir chuan an do tlat thunga achan chu an sa kho pui berneta Confucianism hian in thlak danglam zung angai theilo le maya chutianga thil han thlak bur mai chu ati har sata em ani kumsang khazare somsari poruk thleng khachuan Japanese sumdong te chu Korea kho pui pakhat busana chau sumdon an phalsaka ma se chumi kuma chuan Japan chuan Korea chu in thian thatna le in sumdon ton na tura in rem na thuthlung an sign lui tira Korea lal gojonga chuan Japan beitur chuan chakna an nei tok lo ti a hriata wangin chu asign ani chuta tang chuan longchol na dangte po chu Japanese sumdong te tan chuan hon alo ni ta a Japan bungrua chuan chialak lo tur ti te ani ta a hein rem na hian Japan le Korea te chu independent ram ve ani ti injiak ma se Japan chuan Korea laka chuan thu anei ta tial thawani chutianga in rem na tho chu USA nen sang khazare somret pahnia chuan Korea chuan a sign le a Britain le Germany nen po chu mikuma vek chuan a sign le ngala chu sang khazare somret palia Russia nen in rem na le sang khazare somret paruka France nen na in rem na chuan azui le boka tuna chuan Korea ramin kharkhip na chu thiadarin aum ta ani kumsang khazare somret pahnia chuan sol khopuya om sipai te chu an hela chu imo incident an tia
imo omzia chu kumsang khazire somret pani ti na ani an boina bul ber pakhat chu Korea sipai te jinga chuan Japan sipai officer te thunbel zel an tum ti thu thangwang chu ani a Japan sipai officer noya kun deuh chu an du lovani chu ba ka chuan sipai ten hlo andong chelu tuk chu an lunga oi lo boka te chuan Japan ram palai office le na thok tu te chu an beita a Japanese military advisor le midang tam takan thata boina RFL nu chuan Korea ram chu Japan hne na zangna domna peturin tuklui ani a inrem na thulung Treaty of Jamulpo an sign mang chuan Korea rama chuan Japan chuan thu nei na an nga belle ta satani he boina wang hian China lam la chuan Korea ram chunga sipai te da bel na tur chuan lam rem changa lo mang vele chat pokani kumsang khazere sum ko palia chuan lo nei tu te sa khwa te kan soito dong hak sa khomi le sa te chu an lungoi lo na wangin an hel le ta an lal chunga chuan an rin omreng thu le thileng engemoa in omna dan siam thatna an phut thu an soya lal chuan China tran puina ngenin an ni chuan sipai an thon luta Japan po in sipai thon lut boka lal chuan helte chu inremna asiam pui le nu po chuan Japan sipai te chu an chuak ve du talawa China le Japan te chu anin do pha ta ani olsam takin Japan chu an chakzui ta a kumzabitam takchunga China hnuai om to ni ma se China thilti theina hu hang chu lo to pin Japan chuan Korea chu a optran ta ani Japan chuan an IOR rel tu tur da in siam that an ha thok turin deliberative council an din ngal boka kum khat le chan ve fel chung lekin chu council chuan Korean ho kalphung chu aron thlak danglam ta boi maya Korean mitam takjinga thil then khata siam that an du tu tam takan omsa na chungin Japanese ho chuan chung siam that na te chu anron bar lui ta zo kani Japan IOR rel tu chu October sang khazira sum ko pali abang to ma se Japan lal chuan siam that an nakal mek chu ti to patum chuang lem lova Korean nam chi sang sang nge tak maya an lawin thlia sang thin chu ti bawani a tun ma chuan zirna lam kalpui tur le official lam na thok tur nam yang ban an ti ho chu sumdon an kalpui ve phal sakan ni lova tuna ero chuan an du to kin an sumdong ve theita a confusion a zirtir na be chana sarkar na lak na exam kalpui thin po chu ti to pani a khovel hun tong mila exam board sai chu an kalpui thar ta zo kani zirna ina te chuan subject tun lai jok te zirtir an ni ta a sal nei ti bawani a me thai te chu pasal nei nan phal sakan ni in naupangin nei na dan po ti bawani ta bokani hetia thila in thlak chho mek lai reng hian dong hak ho chuan helna an thar tho le a Japanese ho chuan chu helna chu an mit wata an roi tu pa chu kumsang khazare sum ko panga an tilum ta ani kumsang khazukwa somvel thleng khan siam that na chu tho chun jom zel ani a thiamna chi thar manga puan than ta na khol te dinin show le in chon in kara rail tlantir ani ta boka chuti chung chuan Korea ramin nga na ber chu agriculture alani tareng ani kumsang khazakwa vela khan Protestant missionary tam takan lut to a sang khazakwa soma meu chuan Christian na chu athang chakle to ani arampo chu Japan thu hnuai alu thuk tiela sang khazakwa pasaria chuan Korean army chu ti boni in Japanese official chu ramen kol tura tir ani a ani chu sang khazakwa pakwa tha ani a hi Japan ho chuan rem changa la in Korea ram chu an rambung khatak tak ni turin sang khazakwa soma an lalut ta ani Japan ho chuan kong tam taka mason na an thlena Korea khopui hova chuan mishing po an pung chakle maya ma se an thunun na chu ana em mai thunga Korea mi tam tak te chuan kumsang khazakwa som pakwa chuan independence nge tin tharum tel lo lung oi lo na an lan tira Japan sarkar chuan mitam takmanin mi sang te la ti hlumta ani hemin hu hi chuan tle min an thladul ta dewa Korean ho chu chanchin bu chhuwa tele in mu khom te an phal sakba ka sa kho zalen na te pe in Korean namkal phung chu anja sakle zulta ani ma se hengan malak na zongjong hi alem vek alo ni a kumsang khazwa somthum chawa chuan Japanese ho chuan Korean ho chu chimral tumin Japanese ming puturan an ti luita a sang khazwa somthum pare ta tang chuan zirna chu Japan tong chawin kalpui ani a school no pangte chu Korean tonga tong an phal lova Japanese sa khwa shinto po pomlui tir tum ma se an hlo cham thung ani indo pui pahni na thlen lai khan Korean tam takte chu an du thu reng wang ba ka ti lui na mang te in Japan rama na thok turin tam takan shroya amai ro chu Japanin an rambung khat ni hlen tura Korea ram nei hlen tuma be na chu indo pui pahni na a atlom ta khan alo top tel ve ta nga lani tuna chuan Korea ram pahni te indo na Korean war chung chang lo ngai thale ila
Indopui pahnih na atop ma renga tang to khan USA le Russia te chuan Korea ram chu America enkol le Russia enkol lama thenrang turin an lo inrem diam to a Indopui a zo ma sangkha jagwa somli panga August thla khan Russia sipai te chu Korea mar lama an lu tran to a September thla chuan Japan chu a in surrender ta a Japan in sangkha jagwa somatanga sangkha jagwa somli panga thleng kumsum thum panga zet mai Korea ram alo opthin na chu alo top ta ani America sipai te po chimlama an lut ve ngal boka chuti chuan Korea ram chu mepa mitthla a line read pakhat 38 parallel lantia chuan thenthan an lo ni ta ani chu line chu khovel lai tak equator atanga marlam zonga degree somthum pare te chhawzona omti na ani atira chuan churam thenthan pahnih te chu pakhata an line chung khom leang ti ani a ma se chu a thleng ta lo hlawani khate USA le USSR te inkara Cold War han so san tak tak sina phei kha chuan an ni rambung ni inkar po chu a cheve ta tel tela ramdang inkar thalo chuan an rama hlet alo chu ave dai mai ani chu marlama chuan Russia ho chuan communist sarkar an dina an ho tu tura an ruat chu Kim Il Sung ani in tuna North Korea ho tu Kim Jong Un pu hi ani a hemikum hian Russia sipai te po in North Korea hi an chuasan ve ngal boka chimlama chuan mi pui than sarkar chu sangkhat zakwa somli pariata din ani ve thunga an president chu Syngman Rhee ani a US sipai te po chuan sangkhat zakwa somli panga chuan South Korea chu an chuasan ve ta ani chuti chuan Korea chu rampahni North Korea le South Korea alo ni ta a pakhat communist sarkar pakhat democracy sarkar capitalism thlop tu alo ni ta a an pahnih ni hian an in rina lai 38 parallel chu ramria an pom theilo ve ve a chuai thui chu an ram tur ni an ngai ve ve ani na taka chuan ram le lampo chu an ta ve ka an ngai ve ve ani ber mai North Korea sipai te chuan juni somni panga sangkha jakwa somnga chuan South Korea chu an run ta a Korea ram pahnia anin thenta chu du lovin Kim Il Sung ate hovin ram pakhata in sui khom tir le tumin lak an tum ni bera soyani an khopui shol chuan thleng thuaya an rampum pui deuh tho bushan ti lo chu anop ngalani sangkha jakwa somli panga din UN an huaya UN Security Council chuan a member ram te chu South Korea tranpui turin a soma chu US sarkar President Harry Truman na kai ruai chuan alongai poimo hle maya achan chu lau thona nei wangani a South Korea chu communist sarkar laka atluk mai chuan communist ngai dan chu khovelina pomna satel te lang ti a hlawani chu wang chuan South Korea tranpui tura UN sipai lu zinga za som kwa zet te chu US sipai an ni tarengani tin South Korea pui tura North Korea beina resolution hi anma ani North Korea thian tha USSR chuan aveto power mangin adang lote tlata heian makti a hlo hle a vote lak lai po in USSR palai hi aum lo nge ani achan nian soizinga thil oi om deuh te chu pakhatna chuan heti elaya China rama communist sarkar tharpiang chu UN in apom pui lo wangin lungoi lovin ati taupuya chu wang chuan he vote lak na hena tel du lowani anti a panhina chuan USSR President Joseph Stalin a khan rilru nei takin thutluk na asiama UN sipaya chuan US sipayan tamle berdon ti a sheloka USA chu Europe le khotlang rama ain khotsakram lama in ham boizok se chuti lai chuan USSR chuan communist thorin chu adu tokin alo champion pui thei aringani anti thilni thei tak ve ve ani US sipai te chu juni somthuma an thleng thuaya ma se busan bora in kulturin nortom an ni ngala British sipai masaber te chu August ni somni pakua an thleng ve le a US sipai dang te po September ni som panga chuan busana tanga marlam KM za somnga hla inchian an ron lut ve boka busana sipai te chuan marlam pana mala in September ni somni paruka busana mite nen an in pota a chumini vek chuan tangrol sipai te chuan an khopui shol chu an lalet ngal ta bokani hetia South Korea chan chu mai hi UN sipai ho tu General Douglas MacArthur chuan du tok talovin President Truman na hena chuan North Korea ram chunga lu chunjom adil ta a President Truman na chuan China thinrim don ti rang ma se aphal sakta thawani UN sipai te hian North Korea sipai te chu 38 parallel pel rokin an umleta November ni somni palia chuan North Korea mun thuma thena mun ni chu an thunun ta der maya an khopui Pyongyang po an chu sakta mai ani ma se China an ron in rol ve ta a
China sipai nuai ni borzet mai te puina chuan North Korea sipai te chuan Changrol sipai te chu chim lama an nor tom vele ta a sangkha chakwa samnga kumtop lama chuan Changrol sipai te chu 38 parallel anom le ta ani January ni khat sangkha chakwa samnga pakhata chuan communist sipai te chuan an beinon le a heti level phei hi chuan General MacArthur chuan China laka chuan atom bom man mai adua indo chu athu pui ani ringot mai ani how tu te thu poisa lova ama thua akal thuilu tu ka wangin President Truman chuan aban tange nge ani Changrol lam chuan January ni somni panga belet le in March ni somni panga sol khapoi chu an la let le a hetiang hena tira tangin tumli zek chu sol hi anin lak chok zak mai ani hemin huian communist sipai te hian voitam takron beinon le ma se Changrol sipai te hian an lo mit thei ta zela kumni vel zet chu amingen anin do chun zoma ram anin lak sak to lo chungin boruak lama anin do chun zom na sa a ani na taka chuan US thlona ten North Korea an bom ti la hadik per ome North Korea sipai te hian klom mai du lova tranan kho lui thata wangin US chuan boruak lama tangin a be chun zom zel ani North Korea thlona te po in an lo be ve thova hengin beina a hian Russia ho in do thlona po arukin China thlona anga inlan tirin an lo tel ve fawani anti tuna chuan 38 parallel bor ave ve an oma chubak chu pel tak an tum talo bokani kumni zet mai in remna zonga nin biak nuwa July ni somni panga sangkha chukwa somnga pathum khan ral thuam da ve tura in ka haina thuthlung Korean War Armistice chu an sign ta a Korea indo na chu alo top tari ani Korean War hi indo na rei lem lo takni ma se a honga na man le a mi mak ta duai nga do ni an thi pha a achan ve ai tam ma hi civil mi an ni le ngalani chu indo pui pani na le Vietnam War civil mi thi ai pon an tam zo kani he in ka haina hi in rem na tluan tling ani lova in rem na tluan tling duan felani ma man tura ta na ti ni ma se tun thlengin indo na lian tham chuak lovin anom pha thei ta a amai ro chu kum sang kha chakwa somnga palia in rem na pa ngai le tluan tling jok zia fel na tura Geneva in mu khom na chu thutluk na mu ma lom lovin atop zui vele ta bokani he indo na wangen South Korea lam chuan mel sang kha janga bial an nei bel pha a achan chu North Korea lamin an run ma a an ram rilai lo ka an man 38 parallel kha Korean War in ka he nuwa khan an mangzui lova demilitarized zone DMZ an ti mai chu ramria tan an man ta ka wangin 38 parallel aya Korea ram chunga chu demilitarized zone chu alu thu ka wangin South Korea hian ramanei bel phat anualani hengte lai thil dang wangin North Korea chu alungoi theilova tun thleng mai hian South Korea ram chu alawau chen mai ani hi he DMZ hi KMZ ni somnga thui ni in azaw zong hi KM level ani a hemi chunga he chuan sipai le ral thuam da lo ve an rem ti dun ani huna local zela heng ram pani in then ta te din mun chu a in thlau chho ta hle maya alo in thlau chho dan chu he tiang hen lo soi le ta ela South Korea rama hen democracy sarkar ading kha ani a ma se kum sang kha chuwa somnga te kha chuan a that na mo tur bi ke me ma om hau lo maya an president Singman Rian Hnuaya chuan e ruk na angam pa hle maya sang kha chuwa somruka phei chuan sumle pai har sat na na men lawan tok ta ani hemi kuma zirlai nor hoi hot tu ta chuan president Ria chu bang turin an nor lotling thei ta a akum le sang kha chuwa somruk pakhata chuan sipai chuan sarkar chu anor tlutamaya sipai ho tu General Park Chung hi chu rorel tu ani ta ani kumni chung sipai chakna manga rowarel nuwa sangkha chukwa somruk pathuma in thanna abuat saya ama chu president ta thlantlin ani a arorel na chuan nuna zalen lo hle a kum sangkha chukwa somruk pasaria le sangkha chukwa somsari pakhata te thlantlin le ani a ramdan pui thar duangin ama chu thunei na sangzo ka in pe a ma se October ni somni paruk sangkha chukwa somsari pakwa chuan tha ani ta a ama security ho tu tengei nan thatani hetianga nun zalen lo tak mai kara hian South Korea ram sumle paidin mun chu mak tak mai na thang na sa maya ram ra thei in to del lo tak ni thin ka ram thang duang le hausa tak ka chuak ta reng maya khatia General Park ka kum sangkha chukwa somsari pakwa a tha ani nu khan sipai chuan sarkar na chu an keng ko le ria kum sangkha chukwa somreta General Chundu huana chuan thu nei na la in an rama chuan sipai thu nei na dan puangin ama kal tu te chu aman khoma chu thil chu du lova norna hoi hot tu te zatel te chu sipai te chu nan thatani kum sang kha chukwa somre chawa chuan an ram economy chu alo sang chho ta hle maya aram ra thei an ni na po chu an kalsan ta a sang kha chukwa somret pariata Olympics an han thlen nu phei kha chuan khovelin an thliron ta thup mai ani
sangkha chakwa somret bor atang khan sipai thu nei na chu du lovin zirlai nau pang te kai hruain norna aom tam tel tela sangkha chakwa somret pasaria phei chuan Christian hruai tu te chuan anram ro rel na kalphung chu soiselin mipui tam takin norna han hoi hotta a general chu na chuan ani na atanga banrem ti in democracy in thlan na pa ngai chu nei anile theita a sangkha chakwa somret pareta chuan general ro te wu chu president tan thlantlin ani ta ani sangkha chakwa somkwa chawa phei chuan South Korea chu ram hausa tak mai ni in amishing tha khosak po asang to hle a sarkar po in industry te athunun na chu a hlip ta boka an maso na chu azwani na zuang ta ani anram company Samsung te Hyundai te LG te Kia Motors te le Posco te chu ke ni ngei po in until siam kan lo kol ve ta furmai chu ani hi heti la hian an ram le lam North Korea chu communist sarkar ni in maso na konga South Korea lam chu an phalo hle maya indo pui pani na zo a Russia ho wan lu khan North Korea mi te chu communist zirtir na chu an fa an chu asan le ma chuan communist sarkar din sakin Kim Il Sung a chu rorel tu atan an da ani kha dictator tam takte ti danin ama chu mi ten an ngai san ron theina turin muntin maya chuan ama limadin thlua school no pangte chuan ama chu fin na nar nian mu theina turin chu tiang chuan zirtir an ni a sakhwana renga om phala ni lowa Russia tran puina in industry te po andin chove no boka heti hun lai ve hle chuan sumle pai din huna South Korea lam ai nan din huna thama zo kani sangkha chakwa somsari panga bora chuan anram sumle pai din mun chu athang thei to lova South Korea lamin an tlan santa ani tin sangkha chakwa somkwa pakhata USSR ke dar kha an turem mai boka ama siam lian tu bera om tak lova chuan roi lama panta tial mai ani communist rorel tu Kim Il Sung chu sangkha chakwa somkwa palia chuan thima se afapa Kim Jong Il chuan aron thlak ngal thoya ti chuan North Korea chuan lalin thla chhong an nei ta der mai ani kumsang ni som pakhata Kim Jong Il thi nuwa po afapa Kim Jong Un chu aron lal vele ta zel ani hi kumsang kha chakwa somkwa hnulama khorel chet na sa tak tuilian thlipui le tram tlate an tuara naupanga phei chuan chothmu lo wanga na le thi na tam hle a heng tram tla wanga thiza chia hi a soi po an soi du lawa tuna phei chuan khovela mi pui re thei ber na ramjinga ngai ani to a an ram din mun an mi pui te re thei na le rabe an om dan dik tak po riat hlei thei lo tur khopin an rama zalen lova an ram pon lam khovel nen an in tlo po lo top ani deuh ber mai internet te po an han nei ve takna a mamu apiang khoi theina tur internet chu sarkar mi poimo tak chin le sumdong lian chin mitlem te chawin an mang theya mi puinol pui hmana tan chuan an ram sarkar in a thlit fim to sa an phal sak chin chau khoi theina internet om ve chang ani manlaya Korea rampum pui mai Hermit Kingdom tian ko thin kha tu na chuan an ram din hunin zir em awangin North Korea hi Hermit Kingdom ti in an ko tama zo kani heti lion South Korea lam chu khovel puma po industry lama le entertainment lama te alang sarber po lan ni thunga Korea zai thiam te music K-pop anti mai te chuan khovel atuam meka an ram zai thiam pakhat saya music video Gangnam Style chu YouTube pa n2 tuk leding on khat nei tling masaber aron ni hialani hetianga an ram mi puidin hmuna in thlauta ka wang hian North Korea mitam takte chu South Korea emo ramdanga emo thi po huamin an thlan chuak runa sa hle a kumtin mi sang chuang chu South Korea lama an thlan chelut je ani engwangin nge anin huat ti thu kha lo thlip don ta ila kan soi to angin North Korea lam hian Kim Il Sung a hun laya ta to inzom khom le na hi an thu pui ani a amai ro chu communist kalphung anga inzom khom an tum tlat mai sia chuti lain South Korea chu communist du lo lam an lo ni box sia anin mil theilova North Korean ho chuan South Korean ho chu American ho le Japan ho ne na an ram shala phatsan tu ti hialin an kowa achang le American ho milem chai pharmai mai angtein an chua thul North Korea school zir lai bu ate phei chuan South Korea lam chu ram re thei mai ni te in a inziak hialani an ti South Korea po in andu chuan North Korea lam hi Russia le China ho milem chai pharanti ve thei tho ome China hian North Korea hi a theiang anga tantlat ang thovin USA hian South Korea hi aveng tlat boka khatia kumsang ni paruka North Korea in nuclear bomb a han test po kha a om ve thei viau maya achan chu USA hian South Korea hian sipai le ral thuam thanem takada renga tin Korean war lai atanga kumsang ka jakwa sumko pakhat thleng phei kha chuan nuclear bomb da char boka
chu wang chuan Indo na atan mang tak tak don lo ta po ni se USA le South Korea laka a hla om ve tho zia ti lan na atana nuclear bomb han jak ze ve ran mai hi chu atul na om ve tlatani South Korea hian tu na nuclear bomb nei ve lo ma se USA hian adu hun huna aphurlut thaireng bokani hengram pani te ramdan pui ve ve a hian anram sarkar ve ve chu Korea ram pheldar lo pum puya thunei na nei tu dik tak ang ve ve in an ziak poka thenam te in po so kan ta ve kani so anti du na ni ber mai injam khom du deuh si sarkar kalphung danglam lutuk ni boksi an kalphung thla du lo ton ve ve sian ni awangin unaw in holak lo ang main anin hoton ta em mai ani hi amai ro chu South Korea mi puite hi chuan atlang puin chu ti te walin North Korea lam hian eng to na salova North Korea lam hian achan chejok are theizok ti taka anram sarkar ina zirtir dan dik lo bok nen an melma en deuh thum ti ila aswal om love thilmak deuh mai chu North Korea hen anram chu communist sarkar ni to lo an ti vetlat mai hi ani a anram dan puya communism ti alang to lo shim shim ani anti an kalphung ero adang lampha na salo thung ani mel kumsang kazakwa somnga chowa khan North Korea chuan South Korea border nai tak maya chuan khopa khata dina in tha tak tak an sakba ka chuti hun laya an border ve ve thil har satak electric chu khuwa ina te chuan an chhitrina chu khuwa an din na chan tak chu South Korea lamin North Korea lam din mun thahle anga an rin theina turin ani ma se hun a local zela thiamna sang zo manga South Korean hovin chu khuan han mu chian theinak chuan chungin te chu chuat nei lo ceiling po nei lo pindan bang po nei lo ni a lo tu tak tak po anam lo ti an hreta ani South Korea lam muwa changkang bi kom taka lanan tumna ani ti achiang ta em mai ani khovelom chung hian heng ram pani te hi inzom le thei takang mo zom le thei